Court in hremna puang January ni 22 2024 Special Judge Prevention of Corruption Act Doctor HTC Lalrinchhana chuan Lai Autonomous District Council, LADC, a Middle School zirtirtu leh Non-Teaching Staff 36 lak leh sum tih chingpen thubuaia awmawh phurtute thiam loh a chantir hnuah vawiin ni 22 thla khat 2024 ah hremna a puang. Tarik ni 22 thla khat 2024 a court in thiam loh a chantir tak heng mite hi a hnuaia mi ang hian hremna pek an ni. Pu Vi Zirsanga chutih hun laia Education Member in Charge Education Middle School, LADC chu hemi thubuaia a inhnamhnawihna a inhnamhnawihna hi a len tham avangin Section 120B oblique 420 IPC leh Section 30 Clause 1 Clause D oblique 13 Clause 2 of PC Act 1988 angin kumli chhung lungin a tang ang a, cheng nuaih li a chawi bawk ang. Pawisa chawi tur hi a neih loh chuan kum hnih dang lungin tanin a tlak ang. Pu Lalduna Chinzah chutih hun laia Lawngtlai District DEO chu a pawikhawihna a rawva hle chungin kum upa tawh tak Kum 82 lai a nih tawh avanga hremna pe nep in Section 120B oblique 409 oblique 420 IPC leh Section 13 clause 1 clause D oblique 13 clause 2 of PC Act 1988 angin kum li chhung lungin a tang anga cheng nuai ruk a chawi cheng nuai ruk a chawi bawk ang. Pawisa chawi tur hi a neih loh chuan Kum thum dang lungin tanin a tlak ang. Pu NC Muankima, chutih hun laia Thingkah Middle School Headmaster hnachelh, Lawngtlai Sub-Headquarters Middle School Teachers Association, MSTA, a President hnachelh chu a meizang hlaptu ber, Prime Accused, a nih avanga hremna pena bikin Section 120B oblique 409 oblique 420 IPC leh Section 13 Clause 1, Clause D oblique 13 Clause 2 of PC Act 1988 angin kum nga chhung lungin a tang ang a, cheng nuai ruk a chawi bawk ang. Pawisa chawi tur hi a nei loh chuan kum thung dang lungin tanin a tlak ang. Pu Si Lalchawiliana hi chutih hun laia MSTA Lawngtlai Secretary niin dan bawhchhiatna lo thurualpuitu mai a nih avanga hremna pe nep hremna nep zawk pein Section 120B oblique 109 oblique 420 IPC leh Section 13 clause 1 clause D oblique 13 clause 2 of PC Act 1988 angin kumli chhung lungin a tang ang a, cheng nuaih li a chawi bawk ang. Pawisa chawi tur hi a neih loh chuan kum hnih dang lungin tanin a tlak ang. Zirtirtu leh thawktu dang Work Education Teachers mi sawmthumte hi an inhnamhnawihna a nep deuh zawk a, finfiah an nih angin Section 420 read with 471 of IPC hnuaiah lungina an lo tan tawh tlak tawk a hrem an nih bakah cheng nuaih ruk theuh chawi tur leh an pawisa chawi tur hi an pe thei lo a nih chuan kum thum theuh lungin tanin an tlak thung ang chung mite chu. Pi F Suithluaii, daughter of F Zachunga, Electric Veng, Lawngtlai, Pi C Lalnunsangi, daughter of JC Ngunluaia Late, Lawngtlai Bazar, Pi B Lalrotluangi, daughter of B Chhungmuana, Paithar, Lawngtlai District, Pu NC Hmangaihzuala, son of NC Vengmuana Late, Electric Veng, Lawngtlai, Pi Lalringheti, daughter of NC Muankima, Lawngtlai 3, Pu Lalram Engzauva, son of Thangzauva Late, Lawngtlai District, Lawngtlai Council Veng, Pi Lalnunvuli, daughter of V Thangchhunga, Chanmari 1, Lawngtlai, Pu C Zonunkima, son of Muanzuala Late, Lawngtlai 2, Lawngtlai, Pu K Lalcrossmawia, son of Lalvunga Late, College Veng, Lawngtlai, Pu K Lalropuia, son of K Thanchia, Chanmari, Lawngtlai, Pu Francis H Zirliana, son of H Lianthanga, Lawngtlai 3, P L Khuangpari, Daughter of L Chunglinga Late, Sia Sei Siaha, P. Pi Rosangzuali, daughter of Lalthanthuama late Lawngtlai 4. Pu Zirthansanga, son of K Pamo Lawngtlai 4. Pu HC Ngursanglura, son of Thangbika late Paithar Lawngtlai District. Pu M Lalthawmliana, son of Thangzova late Chamari Lawngtlai. Pi M Lalniengi, daughter of Thantluanga late Paithar Lawngtlai District. Pu H Vanlalhruaia, son of H Vanlalthanga late Chamari Lawngtlai. Pi C Thanzuali, daughter of C Tialhluna late Paithar Lawngtlai District. Pi K Lalrinsiami, daughter of Thanglura late Chamari Lawngtlai. Pu Lalrikhuma, son of Kapchhunga late Paithar Lawngtlai District. Pu M R K Lalnunnema, son of K Thanchuta late Lawngtlai 3. Pu K Lalmuanpuia, son of K Vanmawia late Lawngtlai 3. Pi L C Mawi Thangen, wife of L Z Tluanga late Electric Veng Lawngtlai. Pu T C Sanghmunga, son of Lisa late R Vanhne Lawngtlai District. Pu M Biakmuana, son of Phir Tuma late Paithar Lawngtlai District. Pu Danny Vanlalroluahpuia, son of V Lalhnawla late Paithar Lawngtlai District. Pu Ramliana, son of H Hrangkima late Rulkual Lawngtlai District. Pu Lalpianpuia, son of T Rinawma Kawlchaways Lawngtlai District. Pu Lalfakzuala Chinza, son of C Hrangena late Sitlangpui Lawngtlai District. Court in hremna pe tura thutlukna siamna kawnga kaihhruaitu atana ngaihtuah te. Hlemhletna sumpa hi a tam tham hle a, a vaiin cheng vai bel chhe khat nuai 33 singa sangruk 184 zet a ni.